ni tin isua nen ngai thatu zong zong te in zawa in chol ni thiang hlim chi bai kan buk le vek cheu tukina chuan Lawmthu soi chong trai thiltihtheihna ti kan ngai thla ho le don ani enga amma mang ang su eng thila po chong train in mamo chu pathian hne na thlen ula Lawmthu shilzel chungin dil ro u ti chuan mishing shat sen rual lo pathian thlamwan na chuan in thin lung le in ril ru chu Krista iswa chuan aven him sakang cheu Philippi bungli chang ruka changa chang saria hian Bible pumpuya zirtir na zom har saber pakhat kan mutheya enga mamang ang su eng thila po chong train in mamo chu pathian hne na thlen ula Lawmthu shilzel chungin dil ro u ti chuan mishing shat sen rual lo pathian thlamwan na chuan in thin lung le in ril ru te chu Krista iswa chuan aven him sakang cheu kan ni tin nuna kan thil ton chen khat a hla deuh bik te phei chu en liam mai a har sa fowa ma se pathian chuan ati dan a hria engkim chongchai na hlan turin min ti a thil ti zong zong awanga Lawmthu soi turin min ti ani Lawmthu soi chongchai na chuan thlamwan na a thlen china pathian chuan ilung ngai rual chia khan I chongchai turani ti in a cha che ani chu nu le pa te chuan Lawmthu soi chongchai thiltihtheihna chu an she hle o me nu le patam ber te chuan an fa te zinga thil dil sha tak kalome ti na chang shele si lo te chu an lom te chiam lowang te ro chutiang chia chuan pathian chuan thil a thlir ani ani chuan in thil mamo le du zong in dil hun chu alo ngak renga thuthlung thara hian voisom ni chuang dil ro u ti thu a soi ani ma se min cha tel pakhat anei tlat lom chunga dil turin min cha ani Bible chuan in thil dil chu soi chiang turin ami te acha ama fakna thuwa nen thil engkima Lawmthu kan soye ti mai lovin pathian chuan I Lawmthu soina chu chiang taka soi turin adu che ani entirnan kanupui hne I chunga kalom hle mei tia ka soi chang chuan a chan soi chiang turin min ti thina a chunga kalom chan le ama awanga kalom na te chu chiang taka soi turin min du chu wangin I chongchai changin pathian hne na I lom na chan tak kha chiang takin soi thinang che rin na nei thuk le zwal tur chuan thil lo la thleng lo chunga po anne na Lawmthu soi lok turin min du pathian chunga Lawmthu soi lok du na I nei china phei chuan ama in na atho ma ngei po in thil mak I ngei to ang I lom na anasat po le pathian na tho chu anasa zwal sawanga Bible chuan pathian chu ami te fakna a cheng thin ti ina soi hiala I Lawmthu soi na chu inuna a thiltihtheihna lan chhuana atan a hmang thei ani ole ngai thatu du tak ngun takin lo ngai twala pathian chunga I lom na shanga wang chuan ama chunga Lawmthu vo in hian lo soi nge yang che